ole April ni kuwa tanga ni som khanin Samlukhai Park anti Samlukhai kholhlui tuna Samlukhai Park anti taka Aizawl West AYF te chuan general camp kan vanaya he hun hi limom taka man kan tumani ole zanin khom kan han nei te chu kho chunga kan zai thei si lova biak ina te kan zai thei lova helai hmuna kan han zai thei hi a limom lea anuam hle ani ole tuk jing kan han tho chuan kan puan in vel te chu kan fangkual dan dana kan puan in zar ta chu ain nai hlom hle maya a then chu lian tak tak te a then te tak te te ania kan puan in po ain ang lovin a shape po ain ang lo hlom nge maya a then lian pui pui ni lai na then te tak te te ania tin a kai dan po ain ang lo fur hlom bok alai taka hi bung lian pui maya oma e bung hi lian em maya anal boka amoi em ani na te hi a hring moi hle ole he thingzarina al hlia khu zau zong hi meter zathuma tanga zanga lai mai ani arin om hial ani ole heng ho tei kan ria na nia anuam em he general kem hi ka kal lovang thi ka hlau em ani atir khanin kal lo te kan tum deuh thuaka amaro chu ten te kan han ngai tu a chop le chung chunga ti chuan kan kal ta ram khania kain chhir lo nge mai he hun hi ni hni vel chung lek ma ni se anuamin a hlimom em ani ti chuan ke ni chu khulam panga khuanin kan muwa a hniam zo ka helam ai hian ole kan ria na lam khu chu alam ania amaro chu a hniam zok miaw wang le kor om na lam ani wangin khulam kan ti mai po a abul loka khuan tai te senarun omani hetianga nature nuaya hun kanwa mangshim shrim hi ahlim omin anuama tin helai Samlukhai Park hi alo nuam em maya an kholhui ani kan ti to kha chu wangin engkim mai hi tlan san to ramruak ania maro chu azol hi zau ema anuam hle ani tiau chum hi azing deuh chuai maya a hmu chian thei lo ni hi fatu te rung bol na in ania te chon so lai chon in thlir na a oma in thlir na le bathroom ni hal ania alak khop mai tun ke ma chuan ole he general kem hi ka soitong khan ka kal lovang ti ka hlau hlea hei fatu te po tuna hian an buai le a maro chuan buai lai in helai hianin thla te kan la kual ve vela ti chuan hei ka thian te hu an lo buai le a he kem hi chu anuam ani top mai kan thang wal ta po hen chena sakhop man fel khop ma ole helai hmuna hian fatu te an oma fatu ho tu pa hi pumarwa hun thar veng ami ania kan upa ani boka a fel hlea ani ei rong bol na hnuaya chote tui takin kan ei the kan lom hle ani ole helai hi pasal tha tai te senarun ti ania helai hmuna hian red house ten la kan zir me kani ole house tin mai chu ho tu ten kal khom to tur antia bel anron ti rik to chuan kan kal khom sanga engtik lai point in peisa renga omanga ya chu kan in zirna le kan zir chua diktak po ania timing von thlap chu kan ti tura kan nga ya chu wang chuan ho tu ten amin kai hruai dan chu anuam hle ani ole tuna hian sabat jing in khom kan hmang me ka he hun hi thiam takin kai hruai tu ten min kai hruai bokani
ti chuan in khom kan zowa ve na help me zo tenen hei cho kan kil ho don ani hi tuna hian cho then khatin an do meka then khatin kan ei meka a then an ei kham to boka chu tiang chuan cho do hun po ai nang lo fur lomani ole bungbel te hi red house te ti fai tur ania wangin kan ho pa henrian tuna hian bungrua ti fai dan tur a soi me kani a ngopi khup ero chu ani ran lo tuna kanam na tak he chu a chan chu aveng viawa bung lian pui pui pa ni om kan ti to kha ni chenain mu to kha chu wang chuan tuna hianin a chun in khom kan mang le don mo song te so ten then khat te puan in then khat te an ni a tuna hian line pe lo po anom nual ani ole in khom line ti hian puan in le avel te kan phang kuala lai bung hoi a hian kan zar dul khania a puan in then khat te chu alo no rem ruma heng bungrua nok le nok lo te a fai lo te an fel fai em ti te kan hu tu ten eng tik lai pon han check renga chu tiang chuan in khom na a fel fai tak kan nei line i kan hu tu then khat te chuan an lo check renga chung te chu loman siam tumin a tan an la ani ole tuna jaimin kai hruai mek tu te hi arzeta din tharle chan chanele anaw airini te anni hriat renga tan a thal he mai arzetan la halak suala kan han ni maya ma che mi pa ngai kal khom kan nia wangin kan nui rei lem hlei lova ole he kan in khom mek na bung hi zathoma bung ti ania a alai taka ding lu maya a mun vel hi lungvek ania chu tiang chuan anuam hle a jar te po athlak na sa tin a mun hi a o zau hle ani ole he zathoma bung hi bung lian tak mai ania a mun o zau zong hi ni chin khan meter zathum kan han ti mai tak na a meter zanga chuang lai ani rin om helai zathoma bung huna kan hun man dan zong zong hi a rikota da thlap turin conference ho tu te chuan antia chuwang chuan camera that taka vilreng ania engtiklai po in a an vilreng mai ani chuwangin kan in khom te chu changtlung taka thla lak vek ania drone lo nen chutiang chuan engtiklai pon vilreng ani kan sabat school zirlai thiam takmaya min kai hruai tu hi din thar tlangwal fel takmai tlangwal dia thanga ania ani kai hruai na hnuaya fia takin zirlai te kan zir theia alom om hle ani soi ho turte soi ho ngai te a thalai ho ten kan han soi ho nak naka anuam em maya hetiang khopa a nature hnuaya in khom na that tak mai le zirlai zirna hun thatak mai kan han nei thei hi alom om em ani covid 19 ina khovel min ti boi lai le zai po zai thei lo ani laya hetianga nature hnuaya that tak maya in khom na hun tha le zai na hun thatak kan han nei thei hi thalai ten kan hlim pui ema kan fak pathian ngei po alom nge karing ani ole tunamin oimek tu hi pui ani a ani hi cholhmun ko kana loi ani a ti chuan sound system cheang reng tak ka chuan zam ang reng takin aron zaya amaro chu azai chelem lo ani ole divine service te kan han zo to nu chuan ei in tur te kan han ei ina ti chuan ke in thui vak lo ke em chan ve borvel kan chowa chuta chuan bung lian ve tak tak pathum alo oma avai hian bung ani vek am ti chu ka hrelawa amaro chu kai chuan bung ka ti vek maya ti chuan chu mi hnuai chuan in mi akal zong zong hi som kwale pathum lai mai kan nia
kan tam tham ang renga heta hian zai in ti siak na te a oma debate in ti siak na te chuan rang chu tiang chuan kan neya program tha tak tak kan hmanga hela hian ulal eng lianan paper present tha tak mai aron hmanga kan hlok pui hle ani kan holama kan kaldan vel chu video in karikota heng hun te hi kan hriat reng to turte ani awangin video recota handa thap chu kadu wang ani heng hun limom tak te hi engtika nge kan ton le anga engtik huna nge hetianga kim hian kan kal le ang ti po kan hrelowa chu wang chuan heng hun te hi kan langai hle don ani helai general kema kal te hi mi za chu kan tling lo dewa amai ro chu tam kan in ti ve hle maya achan chu aizol we sa hian thalai zanga vel kan oma chung zanga zinga chuan za don mai kan kal hi turu kan ti ve hle ani ole kan wang la ya hetiang hun lomom le limom tak mai AYF ina an buat sai hi a hlimom le a hetianga hlimna na sa hi kan tong le to kherangem kan wang lai nge kan that lai nge hian kan tong le to kherangem ti hi kan sei theilawa chu wang chuan hetiang hun AYF ina buat sai na chang a hria hi alom omin a hlimom tak zet zet ani zo kan loma ma kalai tam zo an vai mai hian pu ka kal an tum deuh thup maya amaro chu puk hi akal na halo khirin alo kham em maya ei chu ka kal ngam ve talowa a chan chu tlak pal le inti pal a hlo om em wang ani ole ti chuanin an ho chu trote kan ia ti chuan ni som zan chu kan hmang turu hle maya hemi zan hian hlimna kan chen aningot maya thalai te chu in elna hrangin rap battle te dance battle te thil hrangin kan in ela kan hlim hle ani ole hemi zana lam kan in el tele rap battle kan han ti te chu apui hle a kan lam te chu in hek zir nge nia enge ti berpo hriat lavin kan lama ti chuan dance battle te chu apui em maya rap battle a kan chuak vengot mai chu ka sak em maya ke ai thiam tak takan lo tam sia ke la kha kan chuak vengot takna kan ep em mai hian ka hria a za thla karem marema ka zak karem marem mai ani hemi zan tluka zan hlim om hi rui hlo tel lova zan alo hlim om thei zia le rui hlo lova party alo nom thei zia hi a hriat hle in ka hria hemi zana rui hlo tel mia lova kan han hlim zet hi zong anuamin a hlim om hle ani ti chuan zandar som pakhat vela chuan kan hu tu ten trin antita kan trin ta amai ro chu hemi zan hian zandar khat le achan vevel thak thlengin kan meng ani ole atuka chuan pumarowa jingkara aloin hliam hlo maya tuisain aloin ti buaka chachumna sa chuan alo buaka apoi le a hemi awang hian jingkara chuan kan re rui maya amero chu chun chuan infiam na hrang zo sport kan tia mizo infiam na hrang hangin pulal din sanga sarang chuan min kai hruaya hemini hian hun hlim om tak kan hmanga kan hlimin kan lom tlang le ni in a hriata engkim mai chu hlim om tak le nuam tak vek mai ani hemini hian in hui po te in suk nor te in suk her te seiro kher per te nang in ta siak te le in koiba mang te in fiam na nei ania kan hlimin nuam kan ti tlang le ani o ka soi thei hil trepa bek khai te siamin mei cheu hu chu anin el bok ani ole ka soi thei hil trepa he kema hian group hrang kan in thena red house te yellow house te white house te blue house te kan nia heng house hrang te hian in elna hrang kan neya
chunga te chuan lo man te kan siam ve a chutiang chuan hlimom takin he hun hi kan hmanga hei hi kan hodon nia kan in fiam na nei te ani ole heng in el na sang le fai lo in el na te book le avel fai lo in el na sang a te hian white house chu pakhat na an nia ti chuan yellow house chu pahnih na ni in blue house le red house te chu pathum na kan nia ti chuan heng in el na thiang hlim fai lo le thil ti fel lo in el na sang kan nei te a he tianga lo man kan han siam hi thalai te po an phur pha hle a tin yellow house chu a tira tanga a to thlengin a beng cheng ber an ni tluan chuak zakani ole tuna hian thiang te hi anin hrui po zo chi a kan zo tange thiang a ha thak bok em ani viewang indian ole tuna hian red house le white house ten final an khel meka mei cheti man nia kan in elna nei rang te hi pulal din sanga sai rang ngai tu ani kan ti to kha heng in fiam na rang aron ngai tu thei hi alom om le a kan hlim pui tlang le ni in a hriat ani ole ti chuan in fiam na dang kan han zo hnu chuan in hrui po te an han ti zo hnu chuan in koi ba na lama tuna hian kan kal le don ani tlangwal ar zeta enge mei che koi ba lampang ji tui pui deu ni mo ole tuna hian duati din thar nu lai na kap don chi ole he in koi ba in elna hian ai zo la om na na chu kan lo in koi ba khat deu ni ang mei cheu po an du angin an kap fu hlei thei lova amaro chu then khat kap thei deu ero chu an oma chu tiang te chu nakina garon kilang don ani ole heng ho singa chuan akap thei deuh ber chu prisilai kan nula chuan vor kan vai thiam chuan vor hiania akap thei reuh khop maya ani hi in koi ba alo ti thang viau nge ni chu kan threlova ole tuna hian a voi ni na aron kap le dona enge an don ni lo thlir teng ole zai mai lo po hi lo ti thei hle ni in a hriata a voi thum ma ka a voi thum lai mai fuwa hat-trick asiame antia an nui dar hloma ole he ke ma hen kan soitak ang khan kan chief cook chu puma rova kunthar ania tin kan kem thu pui chu malam panin ti ani kan kema director hi pulal mon sang khiang te ani kem pastor hi pu chong siam puya ni in ole he ke ma hian mei che fel bera linda lal chan tlong leng pui chu thlan ania ani hi a hnu loka anu abora lawangin poi kan ti hle ani chuan mi pakem par thabera ms sang khiang te chu thlan ani bokani ole ti zong khani e